AMA Official channel atangin chibai vek ule, subscribe button kha min lo theihnghilh sak lo ula, tin like te comment te in lakah kan beisei a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia. Awle, vawiinah hian AMA YouTube channel atangin chibai kan buk vek cheu a. Tichuan vawiinah hian ka bulah hian Pu PC Dailova a awm a, ani hi mi pawimawh tak mai pakhat Zoram ina ih kan mamawh em em min supply tu pakhat a ni a, chu chu kan sawi chho dawn a. Hei Pu Pu PC Dailova hian Tunah hian Koinonia Sertui Mizoram hmun tina darh leh kan inthina hi ih a supply dan te engtiang chiahin nge ih an lo in tih chhoh dan kha kan zawt dawn a ni. Awle ka pu, Sihhmuiah khuan huan zau deuh mai i nei niin kan hria chu chu enge engtin chiah nge i lo din chhoh dan te kha min han hrilh thei em? Aw, hrilh thei e. Sangkhat zakua 86 remna India nena mnf a insiam hnu khan ram hi kan zawng ve a, 2008 ah hianin kan lei ta a, film kan zuk chan rual hian a ram zau tha deuh mai kha an lei ve a ni. Tah chuan thil chi hrang hrang kha kan ching ta a, nimbu te, zawngtah te, Khatiang kha kan ching a, tikhan a tir berah chuan buh kan ching a ni. Chuan chumi hnuah chuan thil chi hrang hrang kan ching chho ta a, chu chu chumi chanchin chu tam tak sawi tur a awm a, khunglai sumo kal ho leh midang te pawh hian ka thla mai hian an riak thin a, thil hriat chian an duh a eng nge ni khang kha nakinah kan la sawi zel ang a, chuan duh tawk phawt ila. A ni leh ka pu, Pu Thangtea te tuna Koinonia company ti mai ang i factory neitu te khu ser hi i lo supply reng thin tihna em ni? Aw supply thin e, a hersa in litre sanga te tiang khan hersa in kan zuk pe thin a ni. A ni leh tunah hian i ser kung hi kung enzat vel chiah nge ni ang? A chiah chiah hre thei lo mahla a awm bawr vel te min hrilh thei ngem? Kung sang thum leh zanga vel a ni. E khai, kung sang thum zanga chu e a hmun pawh zau hle dawn ni maw? A zau khawp mai. A ni leh thil pakhat ka zawt daih dawn che a, i min chhan theih zawng a ni ngem chu ka hre chiah lo nain hei i kan Mizo history ah te kan Mizo pasal tha thawnthu ah te hian i kan pasal tha tam tak te hian lasi an zawl thin. Tih te thawnthu hi kan hre thin a ni. Hei hi tunlai thangthar te phei chuan mumang ram tlukin kan ngai tawh a ni. Chu chu nang enge lasi chungchanga hi i ngaih ve dan a awm reng em? A awm i ring em? Aw, a awm a niang chu hei kan huan neiah khan huan enkawltu zaia pathlawi kan hmang a, chu chu thlamah khan amahin a riak thin a, kei chu ka haw leh thin a. Tuk khat chu ka zuk kal khan sa hi lo rep that mai a, zawng sa leh eng sakhir sa mai hi hei engtia eng ngei tih a ka ti a, ah kap a nih hi a ti mai a. A ni leh ka lo pawt chat lawk che, chulaiah chuan ka kap a nih hi ti khan silai a kawl reng em? Aw ka kawl tir a, aw chu chu silai ka kawl tir a, ka kap a nih hi a ti mai a. Khawilai ngai kah kan tih chuanin a sawi tha duh vak lo a ni. Saw ramhnuaiah te ti mai mai hria a tikhanin thil dang vak a sawi hrih lo. A nih leh amah nen chuan inzawlna thuk tak an nei tina ni maw Lasi chu? Aw, chu sakah vel kal apiang hianin sa hi lo rep that mai a, mak hi ka ti khawp thin a. Tah chuanin riak turin ka insiam ve ta a, thla hnih khat riak tur khan ka insiam ta a ni. Kan riak ta kha tin kan huan hi a lo lu lamah hian puk a awm a ni. Chu chu mak deuh mai hianin a awm a, kha kha a hnum em em a, bak a tam a. Chu chu puk ang a nih hi mawle kan ti mai mai thin a. Tah chuanin huanah chuan kan han riak ta a, zan kha lo ni ta a, chaw te kan ei kham hnu khan zanah khanin kan huan enkawl tupa Zaia kha dar riat dar kawi inkarah khan Thosilen kha a tian a hlim sang a lo lut rawh le a ti ta ringawt mai a. Engti zia nge lo lut rawh le tih tak ringawt chu ka ti a. Tah khanin nula hmel tha deuh mai hi Thosilen a hetia a khai chung khan a rawn lut ta zan mai a. Mak hi ka theu ngawi reng hian ka en a tikhan eh Khumah khan a sir lampangah khan zau pum hian ka dawh a, chuanin a sir lehlamah an mu a, kei a sir lehlamah ka mu a, tikhanin zan chu kan riak ho ta chu a ni deuh ber mai a. A ni maw? E khai, nang chu a hring a hranin lasi hmu tawh bik a ni maw? Aw, hmu tawh e. A, lasi hi ni e, hei hming hrang hrang hi an nei a, entir nan Chawngtin leri te an tia, khua vel chhingi te pawh an tia. I chu la si chuan ni le hming a nei vein a nei vein an inko em? A inko vak lo, anmahni zaiah kha chuanin Reiek tlang ami kan ni a tia an ti a tia maw? Chuan Reiek tlanga awm kan ni a, hei helai in lo chhak pukah hian kan awm bawk a an ti a, chu chu a mipa hianin hmu ve sela chuanin a tu mipa khawvel mipa hian kha lasi nula kha chu Mipa ina hmeichhe hmeltha kan tih zawng zawng hi chu a taksa hian a kim vek ringawt mai ni. Aw ni maw, mihring pian ang pangai tho an pu nga tiraw? Aw pian pu pu e, chuan zing thaw hian Zaia kha eh a chhuah dawn pawh khan thosi leh hni ten a tha a khai sak zel leh a hlim a, tikhan a chhuak zel a, lasi hianin thosi leh hni lut tlang thei lo ni hi tih kha ka ring ta deuh a. Chuanin lehkha puan ka la a, umm zai lo tho teh kan tia kan zawt a ni, umm a hnutei khawi em kan tia, umm khawi e a tia, i fawp em ka tia, umm fawp e a tia, a nih loh leh i ti em ka tia, ngawi vang vang a ni tih kha chu sawi hreh khawp mai a, tah khanin aw ti e a ti ta, a nih loh leh engtin nge an chhu awm ka tia. An chhu chu hemi malpui ding lampang atang hian vei lampang hi tihian a kham pheiin a awm, an chhu hi kham phei a ni a ti. A paivat zawngin a awm daih. Aw, paivat in a kham phei a ti. Chu chu, chu taka chu mihring pangai nen in an lohna a ni maw? Aw, in an lohna a ni ta a ni chu. A chuan a tih dan pawsi pawh chu dan deuh a ngai anga, malpui bawh a ngai anga kha tia a nui duh vak lo a. E khai. Ih a ngaihnawm rualin a bengvar thlak hle mai a. Hei tunlai ah. A mak dan chu Lengpuia khan ka fanu te hian awm a ni. Ih kan huan neihna tak hi khumi Sihmui kai leichhiatna bul chhakah hian a ni a. Tah chuan hlo tur kahna hi la turin ka tir a ni Zaia kha. Dar ruk vel a ni a zing dar ruk. Zaia ka fanu te Mapui te hnenah hianin hei ka phone vek tawh a, hlo kahna tur bur han la rawh le ka ti a, tah chuanin ka tir a, a liam thla ta mai a ni. Minute thum hnuah a rawn leh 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 ta mai si a, mak hi ka ti lutuk a, engti zia nge ni? Hetiang kan phone leh Mapui te kha kan phone a ka fanu te kha an lo hre vek si a, an lo kal ngei lo mai kan pe lawm an ti a, chuan engtin nge ka la ka ti a. Ka zakah hian nula in min chawi ve ve a, vei dinglam leh vei lamah hian boruakah min thlawhpui a ni tih. Chu chu motor chuanin minute 20 kal a ni. Minute 20 kal kha a ni zaiah kha chuanin minute thum lekah a rawn leh lang a nih chu. E khai, i thawnthu a kan hmuh thin ang pawn hei pasal tha te pawh i An zakah an chawi an thlawhpui nawl nawl a, i khaw hran daihah te pawh hei rei lo te an va thlenpui thin ang kha ni maw? Aw ni e, an tin ramhuai ho kha a indo thin a ti. Aw. Ṭam tlang ami te, Reiek tlang ami te, Lurh tlang ami te kha a indo nasa khawp mai a. Tin ramhuai hi chi thum an awm a tia. Aw. A sual ber chu naupang chhang thei lo dulkiar hin henang hi ni a, lukawlh lilial ang hi. Aw. A dawt leh ah chuan phung lian pui mai chawm kan tih ang chi i hang rel rul hi ni a, a dawt a pathumna chuan lasi hi ni e an a ti a ni Zaia chuan. A ni chu chuti chu tunlaiah chuan zep miah loh chuan hmanlai ang khan sakah tur te hi a tam ta si lo va i ram vak thin tam tak chuan zawl ven va chak mai awm ve chu. A chak e. A mak ka ti em em dan chu sangha zuk man teh a kan tia nghakuai pakhat hi a keng thla ve ve a, ipte pui ang hawk hian a rawn hawn tho tho mai ni. Chuan tumbu khawr rawh kan tih pawn a vui hmuam hlir hi ipte ang hawk hian a rawn hawn tho tho a. Chuti chu chawhmeh zawng atana tirh fo chi ni chu. Nia chawhmeh zawng a mak khawp mai. Chawhmeh zawng atana tirh tlak viau dawn ni chu. Aw mak deuh ni. A nih leh ka pu han inzawt i ta law law ila, chutianga i huan enkawl tawpa lasi nena an inzawl a, i enge sa ah pawh tikhan a hmui ngil a, lui sa ah pawh a hmui ngil a khatianga a nih chuan i zawl ve chak rum lo maw? A zawl ve chak e a, tun hma Pakistan a kan awm lai pawn zawl kan tum a, mahse Lasi hian min zawl ve duh lo reng reng kei chu. Kan thian deuh chuan zawl sup sup alawm Pakistan kawm lai pawn. Hei thawnthu velah te kan lo chhiar thin a, Lasi hian a zawl duh ho hi chu mi tawng tlem leh thil sawi zen zen lo hi an ni deuh tlangpui an tia. Aw ni e. Chu chu a dik i ring em? Aw a dik chiah alawm. Chu a zawl pa Zaia pawh chu mi tawng tlem deuh a nia. Kei kan zawh kha min chhan a chhan pawh kha An bula mu ve ka nih avang chauh khan min chhang ngam a ni. I hmu ve tih hriat avangin. Aw, mi hrang daih kha chu ni ila chuanin lasi thik thu hriat vangin a sawi ngamin ka ring lo. A awmzia chu hmu ve lo la chuan i lo sawi chhuak ta se lasi te laka tangin hremna te dawng thei. Aw, an ti hlum an hrem ang. Ni le, lasi khan chumi zan chuan i awm ve tih ka hre tho em? Hre tho e a. E. Chuti chung chuan a rawn zawl ngam tho tina ni maw? Aw zawl ngam tho e. Ei hmeichhe nuam tuar ang hian a chik vel te pawh a hriat vek lo. Nih chu. Zan khatah hian vawi 15 a inkawm a ni. A turu khawp mai. A va fit reng reng ve. Aw i anmahni thil tih theihna kha a ni ang maw? A ni ang. Aw hei engtin i kan pasal tha te pawh i an naupan lai tang ten i khuanu voh bik an tia an han enkawl a, damdawi te an pe a, taksa te pawh a lo lian thin tih ang te khan thawnthu te pawh kan chhiar a, i hetiang te pawh hi thawnthu mai mai ni lovin a tak tak a lo ni ve thei ni maw? Aw ni e, chu ka chhakah khan lo vat tu te pawh ni thlam a kan riak ve duh em tia e riak ru riak ru ka tia chahbi ka pe a, a nun riak a zan khatnaah khanin nula hmeltha deuh mai kha a lo kal ta a, chu kan. Huan enkawl tawh hma chu engmah ka sawi duh si lo a, ngawi reng a. Chuan a zan hnih leh na kha chuan kan huan enkawl tawh pa kha hmun dangah a kal ta si a, tikhan nula kha a lo kal leh a, an ni khan an hlau a, zing an hawn daih a, tikhanin a rawn inlar ve thin khulai kan huanah khuan. Tin chhun ni sat em em lai te hian nimbu kan lo a, kan kun kar kar a thaw sap hoin. Bulah hian mi tihhlim a rawn tum ve thinin an aw te hi a mawiin an nui ri har har mai ni bulah hian ni sat vang lai hian. Ni sat vang lai chutianga an nui ri har har hian chu hah te dam sawng sawng ve thei a. Hah dam sawng sawng e a aw mawi deuh kha nia maw. Aw a lehlamah chuan. Hah dam sawng sawng mai. Hmeichhia leh mipa te chu opposite sex kan lo nihna laiah hianin ih kan oppose lampang hi chu hmeichhia pangin oppose lam chu mipa kan nia ih khatiang khan ih eng nge khatiang nui ri her her an hriat chu mipa tan chuanin a ngaihthlak a nuam viauin ka ring a. Ngaihthlak nuam e. Aw chu laiah chuan ka zawh leh duh che chu maw ih chu bak chu i huan enkawl tawpa bula a ria a i hmuh bak chu i hmu tawh lo ni maw? Hmu tawh lo ti khan zantin khan lo kal a ni. Zantin kha a inkawm thin. A nih chuan ni leh tunah pawh hian kal ta la, zu riak ta la, i hmuh ah chuan a inlar ngam tho dawn ni maw? Inlar ngam tho ang aw. A nih chu nih chu. Chulaiah chuan ni e, hei i tam takina i rinthu anga thawnthu mai mai maw kan lo tih lasi te pawh hi a takin an lo awm tak tak a, hei ka pu pawh hian a hmu a, ih chu chu tunah pawh hian ih kan han sawi a ni a, ih Zoram mipuite tan hian kha thil kha a beng var thlak viauin ka hria a, ih tunlai kan hrang thar te ah phei chuan zep loh zep thu chiang lovah chuan. I khatiang thawnthu bak kha chhiar tur hi kan nei tawh lo reng reng a ni. Chhiar tur pawh hi a tam lem lo va. Ni e, i a lunglen thlak a ni. Zochhungpui pa hian Lasi chungchang Trantlang Lasi i Chawngtin Leri khua vel chhing i tih te kha a lo ziak chiai chuai tawh a. I keini pawn kan chhiar a, a ngaihnawm ti takin kan chhiar thin a, amah erawh chu mita hmuh a awm ve ta lo va, tunlaiah tin ramngaw dur pui pui an chenna tur awm ang te hi a vang tawh a ni. Mahse engtin nge khulai sih mui bul lawka i huana an lo chen ve ngawt hi an mak ve deuh ni tur aw. A ngaw tha ve em mai a tir chuan maw? Tin puk te kha tha a, chuvang chuanin an lo awm ve ni. A nih leh pukah chuan kan awm an ti ti mi kha? Aw. Chu puk chu in hmu tawh em? Hmu e, kan lut kan lut alawm. E a zau em? Zau ve viau e. Mahse, entir nan nangni chuan va lut ula a kaw ruak bak khan in hmuh awm si lo tawh. Hmun hmun a chak ai a tam viau a, a chak ai kha kan khawrh duh chhan a ni mai a. Chuan ni leh chak chumi puk chhunga chak ai in khawrh chuan in hlawhtling ngai em? Hlawhtling e thin a. A lian nge te? Aw a lian a, dum ren run lian pui pui hi a ni mai. E, a bawkpui lian deuh deuh ho maw? A va tui dawn suah suah vel a. Ni e, thau deuh deuh khan min pe thin a ni Lasi ho khan maw? E khai, i a beng var thlak hle mai, i ka thil hriat chak zawng ber pawl a ni a, i tianga inkawmna hun tha tak mai kan nei thei a lawmawm hle mai. Aw hetiang hi kan tawng zeu zeu ram hnuai mai chuan kan tawng zing a maw? I thlahrang tih te pawh hi i a buan te pawh kan buan thin alawm. E chuan in buan hneh em? A buan hneh e. Hei puk zing khaw bulah hian i Tuidam an tih ah khuan a awm a, ar kan atanga Captain Lalhlei te nena kan rawn phei kha Tuikuk khua khan kan riak dawn a, in thar vur maiah hian i tan riak ru min ti a ni. Keng chu engmah thei lo khan kan riak ve ringawt a ni. A zan khatna khan u hle khan khawngaih Tuikuk nula hi kan rim teng a tia min chhuahsan ta a ni. Chuan khumah khan a zangthal zawngin ka mu a, lalṭin ka chhi a. Chuanin Cowboy Adventure hi tian ka en a, khanin Darriel leh Darko inkarah khan putar sam tuak var viu viau han ngil ngel hi kawngkhar hi hawng lo hian a rawn lut a ni. Kawngkhar kha chuan khar vek tho a. Tah khan khuma ka mu kha hnai deuh a tian mi rawn en a, mi rawn rek ta a nih chu. Chu ramhuai pa chuan maw? Aw, kham khan mihring emaw ka la ti kei chuan. Aw. An ka tal chhuak a, ka inleng per lawp a, kan chhuatah khan kan awm a, kan bei tur kha a ral ta mai si a. Chuan khum hnuai kha kan en a, ui nufa ho kha an lu lo thuk ru far a, tlai tak chuan Lalhlei kha rawn lut leh ta. Lalhlei kha aw, eh va mu har ve a ti a, a tho si tho kum fa kan ve ania ka ti a, ka sawi duh miah lo a ni. Chuan a tukah khan zanah khan a inbei ve se ka ti lal hle kha thlahrang nen khan maw kan zain chu i awm ve teh kan leng ve teng ti nula kan ri ve teng ka tia khan dar leh dar ko inkar khan an ri ve ram ram u le le thlarang kha inbei ni chuan in ka lut ve leh ta ka ti ang bawk han va meng rei ve kan tia A nui ringawt tawh a ni kha. A hrethiam tawh tir a ni maw? Aw hrethiam tawh. Heti hi sawi lo a tia. Khatah khan thlahrang kan bei a kan ti mai. Chuan a zan leh pawh chuan lengchhuak lo khanin kan riak kha. Kha putar khan min rawn bei leh tho tho. A chhan chu kan han zawt chiang a. A hma kar khatah khanin kha inneitu nu kha rai chein a thi a ni, nau chungah. Khami thla hran avang khan an lo riak a maw a, a fa leh a pasal te kha hmun dang an lo riak daih a, khami inhrang kha min lo riah tir kha lo nia. Chutiang chu kan tawng ve lo. Chuti nih chuan nang nang chu thil eng eng emaw i tawng ve ta nual mai a. Tawng ve teuh mai. Inkawmna hun thui tak phei chu nei la sawi tur i nei teuh dawn a nih chu. Khatiang chi pawh a tam lutuk alawm. Aw. E khai, vawinia hian hei ka pu hian inkawmna hun tha tak mai i kan hriat chak tur ngawih ngawih thin min han hrilh a, a lawmawm hle mai a. I tunah a tawp nan thil pakhat chiah la si chungchang kha ka zawt leh duh a, nichinah khan i sawi zuai a, i rei ek tlang a awm thin, helai i huan puk bulah pawh hian kan awm a ti i ti ta tiraw? Chuan a ni leh tan tlang tih te kha i sawi lang zuai a, tah te khan tunah hian lasi an la awm tihna em ni? Awm vek aw. Lur tlangah te, Phawngpui tlangah te pawh an awm. Khami kha an ram inchuh hian a indo thin a ni. Chuan a sawi dan takah chuanin hetiang thli ah te kan chang a, kan han thlawk a thli ah khan kan chang a, mi in bengchheng deuhin an lo bengchho a, min lo cho chuanin an inchung te ten kan hawk thin a ti. Chuan zangai zangai ni chuanin kan ti chhe lo a an ti a ni ve leh na. A chang chuan an sual thiam ve hle mai maw? Aw chu thi ah te kan chang thin a ti. Aw a nih chu a nih chu a nih chuan ni le chung ho pawh chuan zawl chu hmun hrang hrang ah chuan an awmna ah chuan an nei ve tho awm se tawh. An nei ngei ngei ang. A zawl tawh chuan e thian an har em a ni. An hmel tha si a. A lehlamah chuan i huan enkawl tu pa pawh pathlawi mai a nia. Chutianga nula hmeltha sawisel bo zantina bula han mu tur han ngaihtuah ringawt pawh chuanin i enge ani tan chuan then mai mai chu phal chi ni bik lo chu. Then mai mai chi phal lo. Tin lasi hi an lo ler em mai a. Anmahni lasi ah hian mipa an tam lo man aw ka tia maw ka ngaihtuah mai maiin lasi tlangval te kha ngaihzawn zawk awm mihring kher hi ngaizawng thin hi mak ka ti. Nia, chu taka chu i a chang chuan thawnthu ah te hian kan hmu thin a, pasal tha te nen khan fa te pawh an nei zauh zauh ni te khan Nei zauh zauh aw an ti a aw. Ziak chhiar tur tam tak a awm ta a ni. Mahse a zen chu ni chuang lo. I kha laiah khan i sawi tak ang khan Lassi mipa hian tam vak lo a nia nga mihring an zawl duh tlat na chhanah hian tiraw. Aw tin a rawn zawltu te pawn an lal fanu hi an ni duh khawp mai a maw? Tuna zawltu pawh chuan lal fanu a nia. E khawi lal fanu ber Reiek lal fanu. Reiek aw Reiek aw. Reiek a i Lasi hotu pa lal fanu tih a ni maw? Aw aw. Aw a nih chu nih chu. E khai a bengvar thlak e. Tikhan thlirtu duh tak te a lo ngaithlatu duh tak ten Lasi chu ka pu tawngka tang ngeiin a takin a awm a ni tih kha i kan hre theiin ka hria a, i a mitin a hmuh a chuan a huan enkawl tu pa ngei nen pawn an inzawl a, zanah an mu dun lai thlengin an thawm thlengin a hria a, i vawiin hi date ni kua en ngaw rawh ka sawi sual vawiin hi ni hnih thla kua sanghnih 21 a ni a, vawiin ni ah pawh hian an la inzawl reng a ni tih kha ka pu ka atangin kan hre thei a, chuvang chuan hei hi thawnthu mai a ni lo. A tak ngei a ni tih kha ka pu hian a rawn nem nghet ta a ni tiraw? A dik alawm awm, a tak ngei a ni. Aw, awle, vawiin atan kha ta, tun tum atan chuan kha zawng kha kan duh tawk ang a, remchang dangah ka pu hi kawmna hun tha kan nei leh theih chuan hei ai ngaihnawm zawk, a thil tawn mak deuh deuh te pawh a la nei a nia, hei ai ngaihnawm zawk te pawh hi kan la rawn dah leh tur a ngai ang aw.